ngai thatu tu song song in zawain chu beile vekule ton tuma kan khis en ho tur thlen na mun wenzo jangjeng province chaina hi khopui lun tak mai ani a he khwa om song song deuh thode chuan an phak tok thewa na thoklomin mishing ke cho anin kalpel zu zut maya tin entertainment mun poimo tak omawangin sum chebel te po an sei mema chunga chuan nala mel thale pianal tak tak te chuan annal na chu sumlak lo na na man tomin modeling lama kalpo anin ti mo hle nge a te chuan heng me che chelo tak tak te zinga hian ton tuma kan case nge thak tur lilu po chu telve in ani po hian e zonnan apian moi takle a zeina te chu amang tangkai hle bok ani ole ton tuma chuan model chelo tak mai lelui chunga thilrap thlak tak thleng chanchin kan ngai thla in kan thlir ho le dona he poi khoina hi a hun lai chuan chaina a po alarin mi ten an even ema eng ang poi khoina nge lelui chunga hian thleng ti ti le eng wange ti te tu ti nge ti te she turin video te atop thlengin minau thler sakin minau ngai thak sak le theu donia a chanchin kan soiber tor lelui hi kumsang khazakwa somkwa patnia ron piangin misan se chun lammi ani a atet lai tang renga me chano pangmel thatak le hoi hom tak mai ni in athil ti to na shem shema chuan theitop chho thin mi ani a alo selen de unu a chuan zirna sang jok chhun zom turin wenzo university a kalin azar lai po thiamin mahun eng tak mai ania chuta chuan ano pan lai tanga alo chak em chin model lar tak ni theitur chuan atak sa te chu ain en kol olukin amel ten alo zir bok nen University a graduate no loka aswang to na cho ti puitling turin modeling industry a chuan alut veta ani ma se December ni rokum sang ni som panga aron ni her cho chuan chanchin thar pakhat chuan wenzo modeling industry mi le sa te chu abara khai cheng hle maya achan chu komsom hne pathum mi ai zona konga ma choplian tak mai nei lelui chu chin shat lawa abo wangani a ani hian social media thalak pahni chia posin chuta aposiam hun ber chu December ni le kumsang ni som panga zandar sarile min somnga pakwa ani nge a ma se hemi nu atang hi chuan kumkho in social media chuan a post mo zui tur chu aum to ngai don lo ani te chuan fit nga le in chi sari asang me chekmel thale pianal tak mai hlotlin asang zok achan thena na rim ma na thok mek le lui thok le khata a bo thut na chuan mi puite chu achong hlomin achan chin chuan reilo te ya mi pui tam zok ngai ven chu a hlo ta thoya mi pui te chuan modeling industry ya hriat hlo ve tok tak bo chan chu indian siak ta lui luin then kha chuan anon be dong lu tok ama le ama ain that ani lo poin chol man lok adu awanga reilo te atana kalbori emo ani an jing dewa ani lo vek poin modeling lam chu ban san to mi pa ngai anga om adu sok ani te an han jing hlom boka ma se anna a tuive tok tak ha po seilawa hun ol po nei lo le poi ti lo tu chuan anna du tak chu atlan san phal do nim ni te chu anril ro zo na lian ber anita ani lilui hi fakna sang sanga modela atang na sa theinin entianan kartlang zar na hmuna tele eitur emo thomna fakna te ainlan sa theinin peson soa po ainlan ve fo thina ma se anna chu du taka athanani awangin chu anna thwa chuan lo chaw deuh po ni se Sheom tipmel apungai lo mai nilavin anui moi tak mai chu a thopui te ma chuan engtik lai mai pu in a hmoreng thina annuwa a thopui tina a chanchin an seina po lilui chu me che fel tak le taima tak ani tho chu an sei war le bok ani ti chuan hetia a bo hnu a hian zon mole thoi ani theina torin a thian de chuan WeChat app sa an theang angin an zong ta ngala he WeChat hi keinina WhatsApp kan mang ang deuh hini in aum zia chuan Chinese ho WhatsApp tina ni chu heiba ka hian an chano chu abo ani ti mi pui tam zok tena an lo hria thena le ama lo hmutu te an lo om tak melin ti in social media hmun lian zok Weibo an tia chuan zon na an thok le boka heta Weibo an ti po hi Instagram ang deuh tho ni in China rama hian social media hmun lar ber pakhat ani boka ye chuan li lui bo thu hria apeng ta chuan zon hmu wat ani thenan an theina zon thewa chuan ma an la thewa ma se atira chuan ma so na lian tak mo tur chu om theitlat lo mai amai ro chu li lu e chin hriat lawa abo hnu darkar sumsari pahnih hnuah chuan
abona a rin hlel tur thil hmu chhuani in chu security camera pakhat hian lilui damlaya a chetla hnung ber chu alo la fuwa chuta footage a chuan lilui chu Mazda 6 rong uklam license number jang C8 XB67 car pakhata alut lai chu hmu ani ta hlo maya te chuan hetia footage a hmu ani hnu a hian abona awanga riru ha tak om te chuan lilui chu dama an hmu le nge chu ring ngalin besin sang takpo an neya tin a phone location te po chu a the anga chui zui le ni in chuta chuan wenzo khopona tlang pakhat Mount Dalo an tia chuan a location chu an hmu le boka ma se enge lilui chuan Mount Dalo a chuan a ti chu zona om thei ani le ta ani amai ro chu December ni riat zandariat borvela lu changeng district public security bureau te chuan lilui thian hnai vai tak mai pakhat fan ti ming puhnen atang chuan kol dong le in chuta a thian no chuan lilui bo tho chu a ron reporta in hetia a thian no bo tho police thena a soilai po hian amang ang hle ni ti atong dana tang chuan a hriat thei boka te chuan chuta a soidana chuan a thian no chu December ni roka program an nei zo hnuwa an la in biak reng tho soya ma se lilui chuan a hna a tho zo to thole ina ha chol tura a hodon thu chu a soi hnu chuan lilui chu a biak tlang thei do lo tho police thena chuan a soita a chu vele police chuan an thu don chu arang thei ang bera bo zui le ngalin lilui sun na chu an thok tan tak ngal mulmula chuta an hmalak na masabera chuan lilui thopui te le a chen te chu amal te te ya zo na zo vek ni in chuta tang chuan wa nei thlak takin lilui bona chuan tunge rin hlel tur te chu police chuan an hre thei ta hlo maya chuta an mi rin hlel chu lilui a hna tho bana hroi thin tu abel pahlui taxi driver gwan kia kumsom nei paruk me chu police chuan lilui bona chuan rin hlel bera nein chuta chuan a chan pathum oma chu lilui abo ma a akyang opna hnung ber anga hriat ani awang te le abel pahlui ani awang te tin security camera ina alo lak fu car Mazda 6 rong ok license number jang C8 XB67 car nei to ani wang khani a he mai ba ka December ni kwa khan police chuan wenjo khulu le chhuana borvela CCTV omtu chu olok taka endik le vekin chuta chuan gon kia car chu chasan area a December ni sari jingkara atlan lai moni a he atlana kong he Mount Dalo lilui phone location an chui theina hnung ber pan na kong kha ani nge ani ye chuan he kong le Mount Dalo hi poi khoina huna tan chuan tol thatu do thu sam ani ngei porin oma achan chu akong hi are mai ba ka ramngo apikin veivak po an tamlo hle maya te chuan police chuan he minute lai ve khian tanping area Mazda 6 car rong ok chu muzuin chu car chu alo bal mai ba ka achunga chuang tu ma an lo ani ti te an sheta a chumi hnuwa car chu alo in kal lem lo awangin police chuan achong chu ulsam takin an endik ta ngala chuta chuan savam bom kan ti mai car tang chu hongin an honrol che chuan thilrem chem emin police nar chu aver ta zar mai ani ye chuan chu tang chunga chuan me cherwang akorle taksa vela ti sen ro to lam kai noi mai chu hmuni in chu me che chu police tena an zon mek model hlotling chho tak mai li lui chu lo ni reng maya hemi hnu a hian forensic team te chuan ruang chu endik torin damdo in lama chuan langalin reilote autopsy result po chu alo chhuak ngal thoya chuta autopsy a alandana chuan lelui oma hian thil hriam tak manga voithum vi ni in chu chuan a thin te alung tele athisen zam te chu a khoi chena sa hle ani ti hriat ani ba ka rongan mo chwa ma darkar samri pariat malama tha ani ti chu an che thei ta bok ani te chuan police chu hnu chui na thok tur hian mun thuma in chen zui ngalin tim sang sang te chuan tho tur theu an neya he mai ba ka K9 unit te po hen hu chuina hian ron tel bokin ma taka police ten case an chen fil theina tur atan chuan drone le camera sang sang te po hen hu chuina hian man ani boka te chuan hetia an hu chhe zelna hian police ten li le bon case mani se anwa tol thana case ni ta a anrin helber gwan ki chu sinman wenga dor pakhata a omlai chu anwaman thei hlo maya dora ommi pakhat chuan gwan ki a mo chuan ngai that lo na lian tak mai lo nein achan chu gwan ki chu abal mai ba ka ataksa chuan thi sente akai wangle lelui bon thu alo sha thoi ve de ubang khania
te chuan a che che te ngun dewa in hnuah chuan thil fel lo awm ni nge hria in police hniana a report ta alo ni soita kang khan dora ngwan ki omlai chu police chuan man ta ngalin akuta te chuan thisen alo kai mai ba ka mudu na damdoi te ai plia mu ani boka hemi hnuwa hian thu zo fia torin police chuan station a hroi ngalin hetia anman lai hian ngwan ki chuan min phatsan turani lawa sin tin a phun bulbul ranga hetia alanda na tangmai chuan rilrulama chian lo na nei po ang hle boka te chuan police chuan ngwan ki chu zona zo chho ta ngal mol molin hetiang khian thil thlendan chu a soita ani a in tana chu april na som pasari kumsang ni som pali khani in tlai lam ni tlatur moi taka chuan kumsom ni pani mi li lui chu iwa anna bang kong sira tikse changin alo ding meka chuta chuan masda kar chu abula chuan ron dingin dar thlang chu zoimonga aron ti hniam hnuwa mi pakhat jacket pol ha chuan nui sang chung hian kong sira li lui lo ding chu aron mela chuta chuan nel om tak mai hian mi pala no pan mel tak chuan li lui hne na chuan wenjowa akal don le don lo tho lo zo tin ani po wenjo pan tur tho ani thu te asuya chu vele li lui po chuan wenjo lama akal tur tho le a hona tur taxi a chan mek thu te soin mi pa chuan akal na tur tho ani awang chuan hoi hom takin arwala akara chong ve mai tur chuan a soma amai ro chu li lui chuan hnar a han tum zet na a kar chunga tang chuan a hlatu em mai zoi te a in play ri chu hre theire jedien kar chaw mi pa chu a hmel shat lo ni ma se kar chunga a hla play ero cheng taka a hre the awang chuan ngai thadewa nar atumna kha su te in chopa somna chu a pom hnuwa kar chunga chuan a thulut ve ta ani te chuan hetia kar chunga a thut lo hnuwa hian chopa hne na chuan karin mok idu ve em ni tia so na zo tin chuta tang chuan chopa aton thar nen chuan kong tluanin an ti ti pheita a chu mai ba ka an hming te in shilin kar chong tura som tu hi gwan kia kum som ni pangmi ani a an voi khat in hmona ma ani se an ti ti te arwalin ko har lo tak chong chuan wenji chu tlong takin an thleng zuya te chuan hetia wenjo an thlen hnuwa po hian gwan kia chuan mi padang te ti thin ang thobin li lui chu zanje ei puya som zui zata ma se li lui chon arim chan lo tho lo shilin a somna chu moi hna takin a lo hnara amai ro chu hemi zana hian gwan kia chu amu hil thei ho lo a chan chu a mi che phur li lui rungu chuan angai to na alwa kha tlat wang ani thu asoita ani emi hnu a hian police chuan gwan kia chu chuik le zol zoka zona zo chui zelin khamini li lu in gwan ki ne na anin hme shat na masaber anga angai kha gwan ki tan chuan li lu I a shat na masaber alo ni ho lo maya chuta a soi zel da na chuan april ni som pasari kumsang ni som pania khan gwan ki chuan iwa kalna chan tur pakhat ma kha nei lavin li lui shoi tur shimshima kal kha lo ni a thil ni na dik tak chu anin hme shat ma ni thum malama khan gwan ki chuan internet a li lui chu lo mu thinin chelo alo ti thei em a chumi wan chuan bel chiana chakin eng ang mi nge ani ti te chu tlem internet atang chuan a hre thei zuita ani te chuan april ni som pasaria iwa ti tur ane ni ti hria in ro manna asiam ta a gwan ki chuan akor thar ti ha in a thei ang tokin li lui laka lan moi tum chuan a enjei ve boka chumi hnuwa li lui na ban ma dar kar engma za chu li lui na thona pona chuan akar chunga lo thu in alo ngak renga te chuan building atanga li lui lo chwa ve le chuan thil thleng palanga lang torin li lui keng a chuan awading to vata heba ka hian he thil thlena tanga thlani chung lai mai chu gwan ki chuan cholawa li lui chu lo chui reng thinin chuta chuan enge angai na chong ti tele eng ang mi nge ani ti te chu olsam taka hre thei zuin li lui thinung chu ata a siam nge chu atum ro hle ani te chuan ti pal thil thuwa in hu fo anga anlan theina tur hian gwan ki chuan ro mana siam ta zel zawin li lui chu wenjo atanga kilometer som paria ta hla a na a thok thina ni ti a hriat nuwa chuan ana thona hmuna chuan vakalin ti pal thil thu ang bok chuan anin mu fu le ta a hemi tuma hian aro hmuna chu tlong taka kalin gwan ki chuan li lui le a thian de chu zanje ei puya soma te chuan hemi hnu atang phei hi chuan an pahni hian in po chhotan ta hle in gwan ki po li lui laka chuan thian thatak chu ani zui ve ta a chu mai ba ka gwan ki an adu thu a shil ma ho po hian li lui angai sakna chu kong sang sanga lantir thinin
ai ngei na tir theinan a bein sa hle boka te chuan Chinese New Year kum sang ni so panga khan lili chuan gwan ke chu adu ve thu shil tangi nge in anin nga zong ta a punrei tak chong angai zong ani theina na lo be to to gwan ke chuan lili thinlung a hne ta ka bang chuan a hlimin abial nu ang tak taka angai sak thei to awang chuan ahma aya na sale zo zo kin lili zo angai sak ta a chu mai ba ka gwan ke chuan lili laka mi pathaber ani theinan chuan alan dan de chu thlak dang lamin mi padang a thlan zok lo nan sum le pai po achilek na sa ema amai ro chu taxi driver ani awang khan asum lak lu ero chu atam lu tok si lo nen lelui tan chuan thil ro pui tak tak te ti ve ado thina wang chuan poisa te apu kwal ta china chu mai ba ka poisa in thapna te chuan telpa fo thinin online a loan alak na app song song a chuan gwan ke chuan lelui tan thil ati sak theina tur hian poisa apu kwal vek to boka chung a poisa puk mang chuan lelui tan chuan bek te in cheina ti let lera man to tak tak chu le thinin akha to khian thil pek lian tham tak tak te a pe chen boka chuti lai me kin lelui pu in chutiang khopa ama mangai to ngai zong ani chu atira chuan alom em ema tin gwan ke po chuan abial nu chu mi palaka aven him theina tur hian a phone de chu endik sakreng thinin akal na mun tor ti le to ti nen nge ti te thleng hian kem chang taka hriat adu thina chutiang chuan lilu i a chilna awang hian gwan ke chuan ti she engma ni lovin leiba po anga phata em ema ma se abial nu lilui ero chuan abial pa in am awangin leiba anga hle ti hi a hriat puilem lo thung ani te chuan April tha kum sang ni som panga khan lilui nu chu an kho atangin wen chuwa a fan om tlo tur hian aron zina hemi tuma hian a thei ang angin gwan ke chuan lo puin lilui nen po chuan ani mi tha em ema chumi wang chuan gwan ke chuan lilui nena anin kar chu achung ten an pompui ve chuan ngain angai po a thaphiana chumi wang chuan a fanu tlo a ronjin mek lilui nu wen chowa a cham chung song hian lilui le anu chu gwan ji chuan an kaldu na hmuna pianga man choi lawa akara a hruai kwal thin ba ka an tan chuan a hun po a seng na sa em ema ma se abe se ang fakna le lom na chu adong ho lo thung a chan chu lilui chuan ano bola chuan gwan kia chu a thian pa le a driver anga a hmesha tir wang khani a heta abial nu a hmangai em emina ano bola anin kar ze pa abial pa ang po a in hmesha tirna ani lo awang hian gwan ge chu aril ru ana ti lo theilo anita a ma se anin kara boina thlen tam lo nan lelui bula ero chuan alung oi lo na chu gwan kia chuan engma a soi chwa do lo ba ka a se pla thina chu mai ba ka lelui chuan anin kar dik tak chu anu hniana a shila rim lo na chan chu a chan thata ka om chu ringin alo in hnem ve top mai thin ani te chuan lelui chu July thakum sang ni som panga khan university atanga graduate in chuta chuan adu angeya a hun tam jok chu modeling lama kal turin hun aneita a chuta chuan abe sei phak ba ka hlotlina a channa chuan ai sang jok dai le zel tura phorna chu ron pe in class vela me chajak zum tak mai ni si kha fashion show a chuan me chajai berle mi mit la ber chu alo ni chhole ta a chu mai ba ka a piana nalin a hmela thabok nen reilo te a ol sam takin mi ngai ven chu a hlot em ema a modeling lam tlong chu a kalna tur om rengin awan nei pui kan ti thei ome te chuan hetia modeling lama a lu hnu a hian fakna sang sanga langtura somna te adon mai ba ka chaina a model ro rawa po mi te ngai san karman to tak tak tlang zar sak to modela somna te adonga tin thil tina lian tham reng renga chuan VIP guest listinga a hming chu langtel ve nge nge to in hetianga kar tlang zarna a atel don reng reng te hian BMW car man to tak tak te Mercedes Benz le supercar ate chuan car an tlang zarna hmun tura hian abi ka hroi thin ani a heta hian gon kia chuan lung oilo na chan tur chu tam tak lo nen a car ni lawa a car aya alia tam taka changkang sok panga abial no hroi chho ani chen chu a thik mai ba ka abial no laka chuan in sit na tam tak chu anei phata a tin a car upa velam to taka wang te chuan lilui laka hian ain thlashung thinin a zakru thin em ema abial nu ina soro pui tak anei lai te chuan an son ina bula chuan a car chunga lo thu in abial nu chu alo ngak reng thina ma se so a zo hnuwa po hian abial nu chu a car a chuan a phur ngai ho lo thung a chan chu car man to tak mang chuan
li lui chu thla ani le thinwang ani te chuan zan kha chu aril ru ha lutuk in ngei to lungpom chuan chu in tawak maya chota chuan adin hun le li lui din hun chu in anglo ati in ani na ti awang chuan li lui bel pa ni te chu azak deuh ti ti ta a chutirwal chuan li lui chu phulo in ti hle ma se a hmanga ema wangin a then phal biak chuang holo te chuan hemi tum hian gwan ke chuan arui ema wangin li lui bula a soile soilo tor po chu thlifi man lavin ma se so awathon ta a chota ama se sa chuan li lui ta na atin lo se te wasuin ani na chuan puitlak lo tak awanga ain se thote atar lang boka ma se ama se so li lui theng thonga chuan a thok wak lo ni ngei turani li lui chuan in hmu to ngai don lo poni se poi ati wak lo na ma se so aron thon le ta a chutirwal chuan in du ve ve ni ta chu hemi hnuwa po hian anin then chuang lova angai te bukin gwan ke chu li lui laka chuan thu nei taka om chun zamin chuta chuan akal na tur te le to ti nen nge enge an ti ti te chu kem chang taka hria chun zom zel chu atum le ta a ma se li lui chuan chutia anun zalen lo tariau mai chu aning tanin abial pa inspire angmaya ain thareng thin chu akham ta em ema chu mai ba ka so ani na hmuna pianga gwan ki a hmu tur a omrang da chuan anun chu ati zalen lo zolin so ani na tur hmun de chu adik lo te a shilpha hial boka chumi wan chuan lilu ina asoina hmuna chuan darkar tam takte gwan ki a chuan a ngak thlon ta thin ani te chuan hemi awang hian anin karpo chu a boi phana sa in anin hauna sat pha thin em ema amai ro chu gwan ki ala chuan abial nu aven himna anga angai mai ba ka athil ti thin ngai chu simat nekin ama ai zong chuan abi war sok emo ti mai tur hian omzui ta sela chuti rwal chuan hun engema chente an thin rim awang chuan in biak lawa tlak fo ma se in below ero chuan an om thei tak tak ngai bik lawa ma se anin hmu apianga boina omreng thina wang chuan anin ka ero chu ain hlat so tle thung ani amai ro chu anin kara boina zong zong chu azia om deuh theina tur hian gwan ki chuan ro man sang sang asiam renga rum khat po gwan ki chuan li lui chu thiar kar pakhata hroin pangpar moi takle hilpek lu tak mai apileta a ma se li lui chuan lom thu po lo shilo chuan gwan ki nena an hun man chu ne mel em hian omzui ta hlo zoka chutiang chuan anin kar a thatle theina tura gwan ki an romantic taka aro manna po chu li lui nena anin kar ti hlato ani pha so ta zok ani ta bera le chuan kumsang ni son panga october thatop lama khan li lui chuan gwan ki chu wenjo cafe pakhata in hmu puya soma chuta chuan gwan ki ta na chemte vi po a na zok chu li lui chuan thu chak chuakin chuta chuan mi pa le me che anga in ngai zong an ni lo thu ti le atira changa atop thleng po a thil thleng zong zong chu in ngai zona ani lo thu ti soin chu chuan gwan ki chu atina tak zet maya chuta hun rei tak chung a hun le atha le asum alo manral to na a hmanga em abial nu ina ngai zong ang po a alo en mi alo ani ti a hriat ve le chuan aril ru aboi tamap maya chuta li lui a hma thulai chu in somna po nei lawin abiang a chuan abiang ta popa chuta abiang thom chuan cafe om ve dang te ngei ven chu ron hloin chuta li lui chuan zak takin cafe chu a chho san zui ta deya te chuan hemi hnu atang hian in be zui to ngai lewin gwan ki chu bumani awan chuan riluna taka a om ba ka zu po in sat pha ta hle maya tin li lui ne na anin chen awang chuan mi pa zok mani se ami toipo atla hnem hle bok ani te chuan november thla ro sur seng seng kara chuan gwan ki chu akar chunga chuan thule in li lui na thona bula chuan alo oma te chuan chuta angai to na te alo kom mil lai chuan building chunga tang hian li lui chu limmel ema ron chuakin BMW car man to taka alut lai chu a hmuzuya chu chuan a hma aya na sa jok ma in sit na ron siam le in lu lo biak nia in ngai na te an re theina awanga hriom ti na te chuan a khata a chuta li lu in ama aya midang a thlan jok na chan te chu akara hluya wangle are thei wanga nga chuan nga in chu athil hmu awanga a thin rim lu tok ri ro na boxi chuan zu arui le taringot mai ani te chuan december ni rok zinga gwan ke chuan facebook a posiamin chuta chuan khovel shom lu tok chhosan achak to zia te chu caption a thailanga ma se to te ma chuan a thalak post le a caption de chu an ron ngai ven zui lem lo thung ani ome te chuan hebini hian gwan ke chuan abial no hlui li lui chuan wagi nga na ani ni ti sha in atop nan
Lili chu pahmu tum chuan a hna thawna hmuna tlailam dar nga vela vakalin Lili nen chuan thatakin anin bekngi hi a mase alandana Lili hian ngwan kia awanga a thawpui tilaka amol pholon turin ngwan ki chunga hian that a chhuah lui ni in alanga te chuan ngwan kia chuan Lili chu horwal puya som ni in Lili po chuan alorem ti ve mai boka te chuan hetia an ho tur hi an rol hian a thawpui mi che pakhat a thian thatak mai yan yani an ti po chu rontil ve in an pathum chuan thataka anin biaklom ba ka boruak danglam thleng po engma umlo boka te chuan yan ene chuan a chhokna hmun tur chu thlengin kar chu a chho santa a ma se heti lai hian Lili kha tui taka amu thilai ani awangin yan yani chuan kai tholem no chuan ngwan ki nen thlamang takin anin lam chu a pansan zuita ani amai ro chu hemi hnu a hian ngwan ki chuan akar kongka chu kaltha sovin chaktakin akar chu a khalta a heta hian hai economic development zone lam chu panpoin chulai hmuna chuan hotel abuka chu hotel room a chuan Lili du lo chung chu ngwan ki chuan hroi lut le in room a chuan na sataka anin hoba ka anin sol zoi te helmaya ma se hetia anin belai hian engemoti ti in Lili chu tlan che thei hlovin hotel chu a chwa san zui ngala ma se hetia a chwa be le hian ngwan ki chuan man mo takin akar chu tinungin Lili chu aum zui le ta cha chara te chuan kara zong ani awangin Lili po chu olsam tia pahmulin akar a chuan anor lu hnuwa rang takin mount dolo lampan chuan akar chu a khal chuak le ta a hetia kar chunga an chuan dun hnuwa po hian an pahnih chuan anin hauna satba ka an thin rim don em ema Lili chuan ngwan ki hnena chuan kalter sham turin ngen lom ma se thin rim na khat ngwan ki a chuan a hmangai tak ni thin thu sei chu a ngai thlak sak du holawa te chuan a hnu a phe chuan ngwan ki in sum zo lo chuan kara a chem thu ruk chu ron phorle in zandar kwale mini somni pakwa vela Lili chu thangai tum chuan a oma chemte in avita se maya chu vele Lili chu a thoron mong tial in ataksa atanga thisen tam tak a chho awang chuan a chawte emema chuti lai mek chuan ngwan ki chuan ngai dam dilin a hmangai thole a phassana wanga chuti anga che chu ani ti Lili bengbula chuan zoisapa soin akar chu a chho san zui ta ngala alandana abial nu hlui a tha hnuwa po hian ngwan ki chu thilti solti ang po hian alang lo mai ni lovin pangai tak hian om chun som mi a he a thilti rap thla tak mai hi thok le khata a theingil ta vek emo te mai turani ome te chuan Lili ruang la lum thar chu akar tanga chuan dal in lama chuan in khal hole ta a ma se heta po hian a omdana chuan engma danglamna om lo mai ni lovin a ho hnuwa po hian akar chu ada na thina bok chuan ada hnuwa a roma tui takin amu boka chumai baka atuk zinga po chuan a chungte bula pangai taka la om zui zelin zanria po ni dang ang bokin akil pui veka te chuan December ni ria zana akar chuan mount dolo lam bok chu panle in Lili a thana hmuna bok chuan a vakal le a chuta chuan ngoi rangin akar chunga chuan thu in angai to na chu akal thui ema te chuan reilo te hnuwa aip te atang chuan mudu na damdoi chu la chhokin anu na chu ti to patom ta a damdoi chu tam tak bare ni khoshilavin akar chunga chuan om zui ren ro na amai ro chu ngwan ki chu vanei thlak taka rondam chhok le hlavin chutia alo harle hnuwa chuan adamdoi effect chuan ataksa le aril ro chu ati boi chun chomba ka ngai to na fim po chu amang thei ta meu lawa te chuan dora ei tur le tura vakalin heta takhia mi pa pakhat khan police hena report in anman suita aloni te chuan khatia police ten anman lai po a ngwan kian min phatsan lo sila chuan tia atang bolbul te kha adam doi roi alare lo wang ani ti te an che chok le ta veka he mai ba ka akota ti sen la kai thina chan po kha ngwan ki chuan thunei tu te bula chiang takin soilo ma se khatia damdoi roi hnuwa khan Lili rong kha a khoino ne ani anjing ta hle maya chutiang chuan model ma hun eng tak mai nei Lili wan doi na to dan chu hitiang hi aloni ta ani te chuan ko chuan kumsang ni som panga December thla ve ka khan ngwan ki chu rong taka Lili a tha wangin thi turin a chung thu are sak ta ngala ma se hi ko chuan engim awangin alati danglam le mai theya amai ro chu ko tin hetia thu cho asiam hnolok a hian mi then khate ro chuan Lili thina hian ngwan ki kha tem hle ma se hetiang thil thleng tura abul tum tu ber chu Lili anga ngai pol an om nok maya
chan chu gwan ki khan ani zong po a hmangai ber li lu tan khan ui ani lo mai pia lama midang te anga thil tha ani ve theina tur khan puk chop hiala thil pek man to tak tak te a pek chin wang khani in mitam tak chuan gwan ke chu an dem lawa ma se atopa athutlo na siam dan ero chu poi an ti hle thu te an soi thung ani nima sila heti lai me khian li lui chen de soi dan ero chuan khatia gwan ke le li lui te ani ngai zon lai khan anin kar borok chu a that lo thin hle thu an soya a chan chu na a tho lai te khan li lui chu angoi thinin backstage a mitui a shulai voi engemaw zat an lo hmu to thin wang te ni a tin anin ngai zon lai khan gwan ke kha ngai zong tor hlel om tak mai ani thole li lui ta na hun zalen tak asiam sak ngai lo thu te soin akal na tor te le athil ti tur nen lama a hriat ma sak vek lo chuan li lui kha engthil ma ti arem ti sak ngai lo thu te an soi ve thung ani heiba ka hian gwan ge laka li lu in anon a chan ani ti khaminia an bula chuang ve li lui cheno yan yanina alo shet khan in chen hlerin a khata ngala a chan chu kara tanga a chwa don lai khan li lui kha voi khatal kai tho tum chin chuni se khatiang thil kha a thlen arin lo thu te a soi ve bok ani ole khati song kha ton tuma kan case ngai thla khole the chu alo ni le ta a he case a in ngai dan te comment section lama in lo soi ve le chho don ya